Ole tuntuma hian Amazon application atanga electric bill online na pek dan sei daw na ni maseperin Amazon khan kan lutanga tichuan kita akil line pathumom na ken kan click anga Amazon Pay ya kan lutang tichuan heta noi dewa hian kan thai chho je langa electricity tia hian kan metanga select state a hian Mizoram an select donia tichuan customer number a hian electric bill kan customer number injek kha 52 atangin tran tlang point ka hria kami kha ti hian electric bill khana om veka kan type paymail mi langa kan type zo a fetch bill ti kan metang tichuan kan electric bill chu zasari le cheng khatalo ni ta a maro chu kan lo rin help pa chuan fetch again ti hian kan metle theya rin helemo electric bill kha peto anga kan ngai chuan hei ti hian aron lang non le cheng zasari le pakhat tho ron lang le a electric bill hi la pek lo ani tichuan continue wa hian kan metanga tichuan hei hetia landa nang hian swipe to pay helai hian kan pay to mai don ani amaro chu vekhat pek ante pokonom thia chu wang chuan change payment method a hian kan lut le chinang la pengai lo te vekhat pek atur te po nom mai theya tichuan lo lang tur ta ni State Bank debit card mangte Rural Bank debit card te tin Amazon Pay UPI mangte credit card mangte in tikhan kan electric bill kha kan peto mai don ni tikhan kan select anga kan ATM number te kan thlanga nga chum so a heta hnuai hian place order and pay te hian kan metanga electric bill chu online in lo pe don ta ni khati zong kha ni ye